Niawh tlang tree kem sawmkhuak kan awm a hei strawberry huanah kan kal a Niawh tlang tree vcp te huan a ni hei strawberry hmunpui a nia heti lai hi mar chu hei tunah tak hian a rah han hmuh tur hi kan zawng deuh a a lo la rah chiah lo deuh a kan hmuh fuh chuan ka rawn ti lang dawn a hei an huan hi zau khawp mai a khi lampang te khi a ni vek turah ka ngai a mar chu chawhmeh a nih hmel a khi lampang khi chu Aizawl lama kan pi te an rawn kal bawk a Niaw tlang min rawn tlawh dawn a tilai Niaw tlang three kem sawmah hian kan hawi khaw tawn pui lawk a ni a rah hi ngaw rawh aw awm mai turah a ngai ang. Tichuanin sawt lai erawh kan kal phei zel ang a niawh tlang niawh tlang a lang thei a hetiang hianin km riat vel chauh a hla ni tawh ta minute 20 tlan vel saw lai saw niawh tlang khua chu a ni ta heti lai pawh hi ni tho a amaherawhchu tlem a. Han pem thar deuh te pawh aniang chu hei a thlang te pawh hi ni vek a strawberry khawlai green house ah khuan enge awm ka hre chiah lo a a neitu ten min kalpui lo va han explain vak tur ka hre lo a ngaw rawh aw a rah a rah kan zawn sak lawk ang che u pakhat tal tiang deuh hian mai strawberry an chin dan chu tian silpauline khan an khuh a. Nge a rah chin khan ka hmu zuaiin ka hria hei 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 tlai hi hei marawh chu a la sen tha tawk lo a la hmin chiah lo nih hi a tam tur zia chu han ngaihtuah teh u tihianin hmun hrang hrangah te an thawn chhuak thin a tin sawi mawi lo ni lo se a juice a juice te pawn an siam chhuak a ni helai te pawh hei a rah awm ta a juice chu a thlum deuh vawng vawng a. Helai te pawh hi khu khulai te pawh khu a rah awm a tam lutuk lo a nih hi a rah tak chu khi lampang hi khi kan pi te an chho zel a kan chho ve chhin ang minute thum vel chauh a la nia minute sawm vel thleng video siam kan tum dawn a nia tilai hi tuikhuah te pawh an nei a nih hi eu sawlai saw lung lung chungah sawn. Va awm ila nuam ngawt ang island a ni ve leh mai a helai te hi thlan thut hahchawlh na te a awm a heta tang hian kan kal chhin ang e tui an pek lai a nih khi khi an tui pek dan khi strawberry tho mi a rain hmu em. Ngah hle mai. In in lo puar in lo puar nawlh ang e aw a rah hmasa sa. Ngaw rawh hei video in ka la lak lo. Ka upload dawn. Tui pe hneh khawp mai. Saw saw lampang kha a ang lo deuh hlek a nih kha. Tlemin a lo ro deuh a. Tui khuah pawh nuam. Sangha an dang em aw. Min han hruai hman se tha tur a ni kan VC ten marawh chu tunah chhiat kan tawk a niaw tlangah a tui em umm chumi mithi in lamah chuan niaw tlang lamah an lo chhuk tha deuh vek a min kalpui hman ta lo a ni. Umm eng pawh ni se ka ti zawng kha ni phawt mai rawh se niawh tlang three km sawm khua strawberry huan ka han fan theih chin chu ni rawh se.